Awle, hmasain thlirtute chibai vek ule. Hei tun tum an tawn hriat tih hunah chuan ka bulah hian Pu Sika buai a a awm a, ani hi New Champhai khua a mi a ni a, pasal tha tawn hriat ngah tak mai a ni a. Tichuan hei Aizawl atangin a tawn hriat ngaihnawm tak tak te thlirtute pawhin hriat a inngaihthlak ve chak ringin kan han pan vang vang a ni a, anmahni inah hmuh theih khawih theihin hei amah biang biak theihna hun kan nei thei dawn a kan lawm khawp mai a hmasa ka pu chibai le. Aw kei pawh ka lawm chibai le. Umm tichuanin kan sawi tak ang khan ani hi pasal tha a ni a, pasal tha chuan tawn hriat tam tak kan nei dawn tih kha chiang a, engmah kan la inhre bik lo a chu chu ani pawn kan hriat chak avangin Insum kar awm lo khanin i tawn hriat ang ang kha min hrilh hre ta la tiraw? A hmasa in i pian leh murna thla tu lam atang khan i hriat thei chin ang kha pi leh pu te atang khan min han sawi sak hmasa la tiraw? Kan a pu sum tin thanga dar hlawma sum tin thanga pa kha dar hlawma a nia maw? Chuan Darhlawm atang chuan Sawilah Darhlawman fapa pathum a nei a, chumi a fapa zinga mi lai chu Sumtinthang a nia. Chumi Sumtinthanga thlah te chu kan nia, Sumtinthanga chu ka pa pa a ni. Chuan ka pa te hi unau pathum an nia, chuan a upa ber mipa maw hmeichhia sawi tel lovin ka pa upa ber chu Thangvel a nia. Chuan ka pa hi milai nia hrang kian lo a nia. Chuan ka patea kei ai thianga aw ka pu hian sakei a kap a pahnih te chuan sakei ai hnuhnung ber a ni ang Vangchhia. Tichuan a thi ah Vangchhian awm lai maw? A thi ah pawh e hei sakei ai kha chu e enge ah enge sakei tho engtin nge khan tih ka? Salulawm kan tih nge eng chiang enge a khalai ah kha? Enge an lam dan kan theihnghilh thin a ka hriat hi. Chu chu hei sakei aih re reng chuan thih thiap ven mawle. An thihin thih thiap an veng a. Thih thiap ven khan in hnuaiah hian bawm rangah zawh te an khai a. Zanah kha khan hawlh tre a maw. Chuan a rak a kha zawh te kha tichiang chuan an ti a. Chu chu thih thiap kha mi sakeiin aih Ni kha chuan hmeichhia re reng pawh tui chawi maw? Hmanlai chuan tuikhur kha dai pawn a awm a nia. Mipa in silai nen an kat a. He sakei kha dai velah khan rawn awm vek an ngai a ni. A tak leh tak loh kha chu kan hre lem lo va maw? Chutiang chuan an ngai a. Chu chu ka pu chu thi thiap ven hnuhnun ber a nia Vangchhia a aia Ven hnunun tur ka hre lo a. Chuan amah hi sa kap tam ve nia ka pu chu maw. Sa hi a kap tam a. Zathum vel kap a sawi a nia. Chuan a fate zingah erawh chuan ka pathang velah hian a kap ve zeuh zeuh a. Chuan sakuh hi ka pathang vel chuan zali lai awk an ti a maw. Sakuh ringawt hi sakuh a tam te pawh ni mai thei. Ka pa te erawh chu ramsa lamah ih an ngaihsak vak lo kan han fel ve deuh hnu pawhin maw ram vak mi vak an ni lo ram vah dan chu len den hei hi ram vah dan ber a nia tichuan ka pa chuan sakhi hi safia ina an um lian thlak kha. An hual a sat hlum a, chu zawng chu ka pa chuan sa a ti hlum a ni. A ni le, i hminga kha i pu phuah mi? I lo ka pi. E pi maw? Aw. Hmanlai te chuan hming phuah chhan awmze nei deuh khan an chin si a, khalai i hming a rawn phuah chhan a lai te pawh min han hrilhfiah tel lawk la tawh. Ka hming phuah chhan hi chu Hetia ngaihthlak mai chuan saka inchuh buai maw? Khati khan i ngaihthla tu tan a ni lo thei lo va. Amaherawh chu saka inchuh buai lovin ka pu saka sakei kah a tial buai. An nia maw? Kap buai a tih kha, kap buai a tih kha. A sakei kah tial buai a ni tih kha. Tichuan hming kha hming mawi maw? Kha kha a keini naupan lai te chuan a thi bang dam khan ni mai maw? A hming chhia khan dam duh an tia hming mawi lo maw? Khatiang deuh kha nia vangin tichuan a mawi zawng lovin A buai zawng khan a tial buai tih zawngin min phu a nih chu. A nih tak chu. Tichuan a nih leh i nu leh pa te hi an la dampui che em? Dampui tawh lo. Dampui tawh lo maw? Ka nu hi sawtah hemi Mizo ram kan rawn chhuah hma Arkan kan awm laiin a boral a. Chuan kum 52 mi niin ka pa erawh hei chu sang Sazakua 99 December ni 23 khan min boral san a. Chu chu tunah chuan nu leh pa kan nei tawh lo va. Keimahni unau hi 12 kan nia. In thahnem hle mai maw? Ani chuan hian mipa pathum leh hmeichhia pathum an la dam a ni. Tichuanin Chuan awlsam mai tiraw. Hetah an awm ve nge khaw hran hranah in awm darh Vangchhia sawn hmeichhia pathum leh mipa pakhat an awm a, hetah mipa pahnih kan awm. Khine Bethel-ah khian maw pakhat chu. A nih tak chu. A nih leh engtik kum nge nupui i neih? Sangkua 74 December lo November ni 19. Tichuan in nu chuan la dampui che em? Aw, kan dampui e. E, tunah la hrisel tha maw? Aw, ani chu kum sawmpalin kan thlau. E, ani tak chu. Tichuan fa zan nge in nei a, tute? Pasarih kan nei a, tu hi kum 26 em nih le chhiar ni velin ka hria a. Han inzawh thut takah chuan tawh. Aw, fa fanu pali leh fapa pathum kan nei a, chuan kan fapa milai hi nikum December ni 26 khan min boral san a, IR maw mah mit khuan post a nia, min boral san a, chulo naupang ber leh upa ber an la dam a, hmeichhia chuan dam kim a, hei hmeichhia chuan upa ber Lalthantluangi, chu ka hming sak a nia, kan Thantluangi maw chu a lai hming phuah ang deuh khan a chhan awm deuh khan phuah a nih chu. A nih tak chu nia chu fa chu zat nia tu pawh kha zat kha in nei ta a. I an a nih leh khami tuna kan han zawh tur ber tawn hriat i pasal i tha hun hman kha chu vangchhe khua ah deuh vek a ni maw? In awm lai vangchhe khua in awm lai deuh vek a ni em? Aw e. East Pakistan a tam hemi an sakah hmasak chu hmanlai chuan hei sakah an tih chu a thang awh pawh ni sila maw khami an aih kha chuan sakah a ngaih a nia kan Lalputar nen kan zui a tah chuan sakhi pahnih kha kan tihlum ve nih chu sakhi chal chu chu hmasa ber a nia. Chu chuan kum engzat nge ni ang? Kum engzat nge le ni i hre sem? Kum engzat nge ka ni ang aw? Kum sawm leh paruk pasarih vel ni ang. Pahnih vel ka ni mai thei. Chu chu maw? Aw. E sai la hma hle mai. Aw sa hei sakhi thangkam maw? Thanglawn khan tichuan kan insem a, a dawt khan tah chuan Ka thanga kan tih khan pahnih chu kan awk ve nih chu. Chuan ka pa khan bawkin min aih sak a maw? Chu chu samal sawmna awmna an tia sa. A aih loh kha chuan kut a tam thei lo maw? Malsawmna a kal thei lo an lo ti a. Tah chuan sakah hmasak hian lo aih ngai a. Chu chu. Tin, he kan sawi leh duh chu fanau thuah khan hei nupui kan nei tlai a, Pathian malsawm ka dawng em em mai ni maw? Tu leh fa te ah kha Pathian malsawmna kan sawi duh a fanau ah chu chu kan belh deuh hlek a ni chu. Chu kum 12 mi lek niin sa a inla a, Chu a hma khanin chu i pu kha pasal tha ni ti ta. Khami kha kum 12 Hma lam pawh khanin a ram vahna i zui ve thin nge zui chuang lo nge? E zui e. E zui nasa maw? E Lalputar, kan Lalputar nen kan kan zui reng mai. E ani chu chutiang lek kum ni chung pawh chuan ram kha i ngaina hle tawh tihna a nia tawh. E nuam ka ti. Tin sazu vaithang kam maw? Tiang kha leh thangtheng kam ka uar. Chuan chawhmeh lak hi A enga pawh malsawm ka dawng a ni. Heta kan han tlangval deuh hnu len den te maw? Hmanlai chuan hei pawl tuam te kha nia. Pawl tuamah te pawh khan ka awm hi chuan min sawm deuh reng mai ka man thei a maw? A nih tak chu a helai a sapel a ram vah kan tih mai piah lamah lui lamah te pawh ni se khatiang thang han kamah te pawh khanin malsawmna i dawng vek a nih chu. A nih leh tichuanin kum 12 mi lek niin thang in kam a, i thang kam i nangma thang in tih khan lo awk ta. Chu chu in va en khan pahnih mai chauh kha in kal awm sia. Tikhan engtin nge a saruang kha hawn nghal lo in en haw phawt a in vai pun nge? An pawh an pawh haw a. E in pawh haw mai maw? E. Chu Lalputar nen zel khan an nia maw? Chu laiah chuan i chhungte nu leh pa te emaw khatiang lo hmu tan khan eng nge ni a lawmawm dan tur kha engtiang te nge an hlim viau em? Lawm e. Nangmah pawh i hlim khawp ang a maw? E kan la naupang deuh a. I ka zak deuh a ni. E, a zak lam, a za lam zawk khan a kal deuh thung zawk a ni maw? A awm lutuk kum 12 mi chauh la nei kum 12 te chu a a englo zawngah pawh an ti la a sang tak kha la nih thei lo va kha tiang ni ina. Sakhi tha ngul lawnah pawh khan maw hemi hrui hrui vawm kan tih kha nia. Hemi a kak a han veh vel pawh hi ka hneh mang lo a ni. Chu chiang chu kan nia. A ni lutuk ang sakhi han awk a han ti tang thei tur kha chu han kawih kur vel a pawh kha rin ai tak chuanin a ngul kawih a pawh kha hau tak dawn a ni tawh. Aw, khat atang khan kan chumi kan kam tan atang chuan kum tin deuh khan kan kam a, kan putar nen chuan maw. A chan chu i la naupang a. Silai lek chi kha la ni si lo thang kam khan a ni le silai hmanga i kah hmasak ber eng sa nge ni? E sakhi tho. E e e chu chuan kum engzat vel nge ni ang? Kum 14 ka ni ang. E a silai pawh chu i hum hma hrim hrim a ni si tiraw? A hum hma e. 14 chuan e keini hunah chuan tlangval deuh kan ni tawh a tin ka thang duh a. E i thang ni ai ruak kha palianpui ni dawn tlat. I kawt chhuah hei hna tlan ni khua reng rengin pathlawi leh tlangval inbuan. An ti a maw? Tin, thlan laih ni khuah ni bawk a, a ti inbuan kha ni a, keini hunah kha chuan chutiang deuh reng chu a nia maw? A kha a nuam pawh kan ti a. In hun lai chuan kum 20 chu tlangval senior tak an ni dawn ni chu tawh. Ni e, nula kum 14 leh 18 hi nula tan pasal neihna hun tha maw? An chance tha a nia. A nih chuan in tleirawl chhuak Ve viau tawh ni chu kum 14 tlin chuan tawh. Mipa chu 17 atang 20 maw? A ti khan a, keiniah chuan ka thiante ho phei chuan neih hma khawp hlawm maw? Nia nichin khan i sawi a, inthang duang i tia, i i vanglai that vanglai pawh i palian ngawtin ka ring a, i ban a i ruh rel reng reng i a sang tho mai a, chak pawh i chakin ka ring a khang hun laiah khanin. A nih leh tikhan inzawt chhunzawm leh ta le, sa I hriat chinah engzat chiah nge hemi satawmkai kan tan tih tel lo sakhi chin kan tih angah khanin engzat chiah nge kah? Sakhi chinah hian chu a hma a kan ram hnuai lai leh hma kha maw kan chhiar chiang lo va, ka chhiar chian hnu chu hei heta lo kan va sual chin kha nia maw kum 10 chhung khan 95 ka kap a, chu chu ka hriat chian a nia. A hma khan kan ram hnuai lai leh hma zawng kha 150 vel te chu kap lo awm a ni kan ti a maw? Khami ram hnuai in sipai in tan lai vel khanin tikhanin chawhmeh tur nangmahni khami ho hmeh tur kha i kap deuh reng tho tih nan maw? Aw a, hei sipai rawp kha chuan A, he ram chhuak hun tawh sa kan ei chak an ti a, a tah chuan hei tlai rawl khawl khan maw ram chhuah tawh tur ni an ti a, tah chuan khu Pu Tawn lui khu kan a zu ten a nia maw, tah chuan ram chhuak dawn em mi an ti a, an nui san san a, hei chuan a chhuak ula a ti a, tah chuan. Battalion chawhmeh zawn kha nia maw? A sa te nau kha chu tih theih lo va. Chuan sai kha kan kah a ni deuh ber a. Amaherawh chu kan tlem mi panga leh paruk kan nih chuan sazuk ka kap a. Chu chu loh chuan sai zel kha nia. A chhuakin tam kha chuan sai in tin zawn deuh mai a. Chutih lai chuan kha kan hnung khan min kawm a. Chu chu ka lo ka tawng kha lo Keimah khan ka lo ngaihtuah chiang lo a. A ngaithlatu tan a ngaihthlak nuam lo deuh tur ka lo sawi a. Chu chu sai ke phah hnuai thau hetia chempuiin hetian kan sat kual a maw? Khami a hei a chhah hi kan paih a. Chumi chu kan zu la a khami kha satui kan ti a. Khap nga chhin khat. A ni maw? Khap nga chhin khat tih tur kha khap nga khat tih khan ka lo sawi a. Ka tha lo khawp mai a e. Ka zut phone leh a, a kha kha paih vek la tha ka ti a. A paih a harsa alawm inkawm leh awm leh i sawi fiah dawn nia ti a. Thu belh chian dawl lo lutuk khan kan tawng e ka ngaihtuah chian lo vang sai khap nga chhin khat tih tur kha chu. A chhin ti tel lo khan khap nga khat tiang ka lo sawi mai nih chu. Khap A tha lo. Khap nga bel khap nga bel khami zuk chhin thei khawp khan a parh hlai tih na an ta. Nge khami khat a chhin khat tawk kha hemi a thau kha ni tih na nih chu. Aw aw khami eng lo a a zuk chhin thei tawk anga rawn khat maw? A tha a turu hle mai tiraw. Ani chuan i Engzat nge sa khai kap kan tih i chhinchhiah chinah kan tih kha? 340 vel chu niin ka ring. Tah chuan eng sa nge tam ber ang? Sakhi leh saza leh sanghal. Sakhi a tam ber a. Chuan sanghal a dawt ang a. Saza maw? Sazuk. Sazuk te. Sai sai a tam ve chuan ni mai ang chu a lian a maw? Chuan anih chuan chu in A hriat sa mai sai kah thin chuan i saka kha chuan sai ai lian kha awm thei lo hrim hrim ta. Sai lo ah chuanin sanghal te savawm te pawh i kap ang a tiraw? Sakei kap em? Sakei keipui ka kap lo. Keipui chu tun thleng hian kah tur ka hmu lo reng. Chuan hun lai tawng fu lo a ni maw? An tumpang hming thang a nia. Khaw khaw saw saw a ki karah sawn Mi pathum kan thu tawk a. Hei kan thut chuan Thangchhawna leh Rinawma a thutah chuan kei aiin an lian zawk mah kan pathum kan thu tawk a. Ani chuan tihian mi pathum an thut ti vel ang thlar hi ni daih dawn thut thleng ang a hnaih thuak dawn ni chu. Tichuan khimi a ki kual lai tak hi maw fit li leh chan ve ni. Khimi ka dawmna leh he mihrang kap a dawmna. Aw khi khi. Chuti chu sai tih loh ah chuan tumpang chu lian ber a ni ta tawh. Ani leh sanghal kha eng sum engzat vel ngei kah ang a lian ber ah. Sum sarih leh zung thum. E lian hle mai maw sum sarih chen chu. Ngalchang lian chu chutiang chu pathum ka kap a chuan sum ruk chin kha ngalchang hi ngalchang tih chin hi. Chu hma min kawm khan a kan hriatna te tha lo khawp a, ka kah mu male mi kan ti a, a hnu chuan kan chhui nawn a, sawm chuang chu ka lo kah ve ber kan chang kha maw. A nih chu. Tin, chu tih lai chuan a laklawh kan sawi anga ka ngal changkah pakhat lawmawm em em maw. Sarzakua 73 kum thar zawh chiah khan Ngalchang sumruk saw Pathian tlangah sawn ka kap a. Chu chu Kohhranah khan kan pe a, lawmthu sawi nan. Pathian tlang saw Pathian tlang saw chuan hnuai leh chuan chung an awm a, chuan chungah Keimahni hual ngo kan nia maw? Tah chuan kan unau te kha hual ngo khan lo awm a lal ngei na. Chumi inah chuan an thleng a, an lampui tlut tlut mai nuam khawp mai. Sipai kha chu hetah keini ho min ti rawn chhuak a kha 37 kan nia maw? Chu chu kan nia. Chumi tumah Tunah hian hei mahni kha Muani khan min rawn phone a, heti lai hian pui a awm bawk a. Chumi a ka sermon Tun thlengin khamiai thusawi kha ka rilruah hian a nung reng a ti a. Zeptha rinawmzia kha maw kha ka sawi a. A fanu a kawngka a Median ho ka hneh a ka lo hawn chuan kawngka a min lo lawm hmasa tu ber chu Pathian hnen hal ral thil hlan ah ka hlan a a ti kha maw. Fa dang a nei lo va, fapa dang a nei lo, fanu dang a nei lo va, fanu pakhat a neih chhun kha nia. Chu chuan kawngka lam khan lo hmuak a, He khai ka fanu, mitimang ang tu zinga mi i ni ta. Lalpa lamah ka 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 lo ang ta sia, chu zuk leh thei ka ni si lo va, a tih kha maw? Kha kha sermon na kha kan nei a. A lawmawm ka tia tu thleng an rilru nung a maw? Pathianna an tuh kha. Chu chu a laklawh khan pawh zawr a nih chu. E, a tha lutuk, tha lutuk. Nia kan sawi ang khan I ka pu hi Pu Kapa hi tun tumah chuan pasal tha a nihna leh a sakah chungchang te a khalai kha i kan inzawt dawn nia. Chumi lo pawh chuan ramhnuai sipai an tan lai kha an inzawt dawn la a ngaihnawm tak tak sawi tur tam tak a ni a, mahse kan hun a chep si a. Tun tumah chuanin a pasal tha nihna helai a a sakah chungchang bik a kha kan han thlur bik dawn a ni a. A tichuanin a ni leh kha sa tikhan kha zat kha i kap ta a, eng nge ni i sakah a kha engtin vawi khat vakah khanin an lo thi nghal tawp lo mai thei bawk a, tin sa hliam chhui ang chi te pawh a awm thei ta, eng nge chumi tum kan tih tum chuanin kan chhui tum maw kan um kan kah tum chuan emaw kan um zui tum chuan ah a hlawm khawp mai nunna atan pawh a hlawm ve khawp mai tiang chi sa nena han inbe kha i nei em? Khalai kha ngaihthlak a va chak awm ve. Nia. Ro tlang a kan awmin Khuma Salawng lui ka va kan va ram chhuak a. Chumi tumah chuan Sawva phai Lalruala te maw Lalropuia hetah hian Dungtlang a awm a, tin e Hrangkap a hemi Englova mi e enge a khawhming an sawi. Dungtlang piah kha kan sawi hetiang hian ka malh tlat. Piah khawi lam zawk saw lam. Vaphai lam. E dung Samthang Samthang aw. Hetiang kha an malh tlat zel a maw kan hriatna hi a tha tawh lo va. Chu chuan hming vel kha kan theihnghilh mai thin a. Chungte chu tin Vanlala a boral tawh a e chuan Englo va, Thangchhawna a boral tawh bawk a, Thangchhawn te chu tlangval tin ko kan nia. Chung te nen chuan chu ram chhuaka tirh chu kan nia. Chumi tum chu kan hlawhtling ang reng a. Marawh chu chutah chuan tuk khat chu eh zing kan tho kha ka mumangah khan ka pate te bawngpui hian no lo nia. Tichuan no kha kan la dawn a, a kawlh a kan sual vak mai a. Ka kut hi a hma lam leh hnung lam hi lo pil a, a vung nasa mai a. Tah chuan Lalruala kan kai tho va, tuna Vaphai awm sa maw? A pa rual tho rawh hei, khua var dawn a, thingpui lum ila. Tichuan thingpui inzawh chuan ram chhuah hun ang ka tia tah chuan ruah kha tla sek sek a maw? Tah chuan thingpui chu an lum a, tan chuan thingpui kan in an tho va, a ram vahna tur kha ka ei hma rel vek zel a nia. Tah chuan ram hei ram pil ril a nia, ram pil ril mahse keini kan vah thlen theih hi chuan mi pawn vak thleng thei tih kan hriat tur a ni. Sa chiang lo reng reng kan kap tur a lo. A tichuan a khami a lo kap ila a sa lo ni sia tih a a tlan pal nih pawhin ui tun lo. Mihring in tih pal a hlauh awm a. Chuvangin fimkhur takin tin vah dan tur kan sem a. A khung ram puiah khaw chuan maw he ram pan thiam pawh har a kei hla berin ka rawn kual ang zeuh ang ka ti a. Tikhan tah chuan kawng bo chuan silai vawi hnih in kap ang a, kawng bo chuan. Chuan silai vawi hnih ri zawn in hriat chuan bu ka awm in vawi khat in kap ang khami lam hawi khan tih kha kan inchah dan kawng bo thuah maw chu chu tah chuan chumi tuk chuan ka rilru kha nuam lo khawp mai a, an zingah khan kan vak phei kha sazuk hnu thar kan hmu a. Zuk chal kha kan chhui ta. Kawrte kan kan chiah khan chung chung lam atang khan a rawn ri a, savawmah khan ka ngai a, a chu insual ring tlat mai maw? Tikhan fimkhur deuh khan kan en a, kan bih kha a ni zawng chal kha lo nia, a zawng chal a nih hi mawle ka tia, chuan sazuk kha kan chhui leh a, kan chhui khan ngal pui rual bawhna bu thlang chiah khan a kal phei a, tikhan a kai tho a ni sanghal ho. Sanghal ho kha maw? Aw, tah khan ni khan khate ka va then khan an ek te pawh kha a lum tih theih deuh thawh khan awm ta e an hnai e ka ti a. Kah mai kan tum khan zawl pahnih an thleng kha dingdihlip khan tia ka va bih dek dek kan hmu loh kha dingdihlip khan ka tlan a. A vawi hnihna khan he mi panga pathum in zui kha ka va hmu a. A hnung ber saw a mawng atang sawn ka tia kan kap kha chu rifle kha puak sual a puak lo dawn emaw ka tia tlawlh a kan ngai kan la chiah kha puak leh sia. Tah chuan a Sir a kap khu phei rum rum mai. A va pawi ve khan tukin kan fuh dawn lo ka ti a. Tichuan hnuaiah ka tlan a, an ni leng kir zawh ka hmah khan rawn tla thla kawr te ka mah. Chuan pali kha hetah an lo awm a. A lian ber kha ka zu kap a, chuan a sir a mi pakhat leh helam mi kha ka kap hman bawk a pathum pakhat chu kap hman lo va. Tah chuan kawrte kai ka va tlan khan um khan a ril kha ka rap nawk mai a, a ril a rah chat kha. Chu chu a chhakah khan a lo thlauh leh a ni. An kal a thla kan puh a. Ram ram hrui khan ka kawngah hian ka hreng a. A hnu kha a thau chuan hei chu sum sarih ding ngei a ni a, a pi khawi a ni tih kha kha mi ho kha nia maw? Tah chuan kan chhui ta aw pakhat kan let leh kan en khan heta mi kha a ek kha per zul tho va, heta mi erawh kha chu ka kah ṭhel a ni. Chu chu pahnih chu chu ka chutiang chuan kan fuh tha a, pakhat erawh chu chu heta tlang thlaknaah khan a ril uai kha lo rap chat a. A kha sanghal chu khatianga hemi dula zut tla ringawt kha chu rin ai khan um zui kha chu lo chhe la maw? Tan chuan kan um a, a kawr te hnar siah khan tang turah ka ngai a, lo tang ngam lo va e zia awm dawn niang a ka ti a. Fimkhur deuh khan chu ka mu bang kha ka hre reng a ni. Tah chuan khami ko kan an dak chho kha a pangah hei tu mau pik deuh hi a nia. Chumi ah kan dak phei kha a khawk putah tlan phei a, e min bei hreh chu ni hi ka ti a. Tin ka kal chho va khiangpui hi a awm a sirah ten chhuk zawng ka rawn ve thla leh a. Tah khan ah chu a pik deuh vang khan ka hma ka lo hmuh hmaih a, a rawn tlan a tlan plet phei leh a, chuan ka chhohna kan chhuk thla leh a, khiangpui zawl hemi a zung zawl hi maw khami kan zu kal thla chiah kha hemi hma zawh vel kha ka hmu lo va, hemi sir khan min lo chang ni chuan tah khan min lo zuan ta. Tia silai kan barh chawt a, heti an lo hap ta. Ti ka va herh hian kan hmet a, lai bunpui hi a chat thawt a, tihian kan vir a, vawi sarih vel chu kan vir chhuak ang a ka ti a maw? A se kha thlah chuang miah lo in. Aw thlah chuang lo. Ka lek kawh a, a hma a ke hma hi chuan le dai mang lo a ni. An ni pawh kha maw? Hei chuan a hliam na nen khan zah ngai a. Chuan tlan a a tlan kan um zui a, hrui hnawk ah hian a lut a, chu chu hma lam atang khan kan kal khalh a, silai lawt sa khan min bei tur rawn thawh hma chu ka hmet lo ang ka ti a, meng sen ram mai ah rawn tho chiah kan hmet a, a khur ta chur chur a, chumi chu chu khan a lo cher a, ka sum ruk leh ka zung thum hi a nia. Kan hnuk hnuk tawlh thin a, ka paw zo mai ang a, kan ti a nih chu. Ka sapuak ah chuan la rit ber chu ka mumang ai aiin ka chhuak tha a nih chu. Engmah pem lovin chuan ka awm thei a. Tah chuan kan paw phei chu. Hetah a tlang a sai tluang kan thleng a, tan chuan kawng kan bo va, a thlang zawl ah hei chu ni tawh lo kan ti kan nghat a, a zawl lai kha ni ta si a, chu ka sazuk um kha a thla khan lo bawk ni chuan. Chu rin kah tur kha chuan a va kah theih mai tlan kha maw? Ka rin kah duh lo va. Chuan kan pelh tir ta. Chumi kan chho leh khan kawng kha ka lo pel sai tluang ka lo pel ni chuan chu chu kan hmu a, an zawl ami kan la leh chu ka phiat bel hle mai a. A lian thawkhat bawk em a ni chu tiraw. Hmanlai chuan sanghal kah reh reh chu ka hi kan kap zel a maw? Chuan a ka kapah hian tian hruin ka hnuk bet a. Aw chu kan puak dawn tan khan khami hnuk bet lo kan awm kha a lu buk na lam kha maw? Ko kha thler dawn mai hian ka hria. Chu chuan ram hrui kha kan chhat a, ka kap khan a chhipah ka hnuk bet a. Tichuan khami kan la leh chin kha chu Ka thlah ngam tawh lo a, hemi Saitluang nghahna remchang ah hian kan nghat a, thu khatah hian ani lu a rawn chhuang uak mai maw? Min hmu chu awm se chuan mak min ti. A ni lu ang tiraw, lu chungah rawn kak thu mai dawn bawk sia maw? Lui kam ka va thleng a, chuta lui kam kan thlen chuan kan thang haw a, Lalrual leh Lalropuia'n min rawn hmuak a, he han zawn ve ru leh kan ti a thing kha an sat a, zawn tur chuan an phuar bet a, an zo i khaw lo mai a, tichuan a lehlamah. Mahni pawn a kha tia i eng emaw chen eng nge kawng rem rual rem lo tak tak chhengchhe tak tak ah pawh i vat Thlen thei tawh kha zawn tur pawh an ti lei thei lo ni maw? Saitluang kha nia maw? Saitluang hi za tha ve a. A lehlamah khan kei ka tang a ni pahnih lehlamah ka puak lai ang tho khan ritin ka hria. Chuan buk kan thleng thla kha Thangchhawna te ho, Vanlal te ho chu an lo awm a. Tah chuan Ṭiau siak hi nia maw? Hei balu hmun. An pawt tawlh dawn thin a, pawt tawlh zo reng reng awm lo nih chu. Fan hnuang hnuang a. Hei kai i chak dawn hle mai tia chiang mai chu. Tlangval tia in ko kan nia. Tlangval hei rawn pua maw tia. A pua ve mai a, thatchhiat ar bawm khai ni. A tun hnuah chuan tiang chu puak tawh loh tur a ni ka tia maw? Tiang chuan a a rit tham a ni chu chu. Tin a ruang kha nge delh hneh lutuk bawk maw? Thau sa chuan sum sarih chuang tur kha ni tlat a lo. A nih tak chu. A nih leh tikhan chu nen beia engmah i mumang lam ai pawn i van nei zawk ta hliam nei lovin tikhan in chhuak ta. Chumi ai hlawm Han enge ni han tawni nei em? Sai bei tur in chhuah chungchanga te kha khalai velah te kha han sawi leh lawk ta ila. Chu Pu Hawa te ka chhan tum chu ka van nia ramsa hian hlauhawm dang vak hi ka tawk lo maw? E ka kap thlu thei deuh zel a marawh chu khu englo Aizawla e Ngaihchhing Pu Ngaihchhinga maw te nena kan vah tumin Saipa dawp sual kha chu chu hlauhawm bawk. Chu pawh chu ka inti him thei a. Chu chunga an ni tawng atang khuan in lo hre deuh te pawh ni mai awm ang ka tia. Vawikhat chu khumi Hrangbana College chhak an school high school zirtirtu te khian maw Aizawl kan awm kha an ni khan chumi cycle an beih thu khan lo sawi a, min rawn kawm hran ringawt a lo. Khalai kha i cycle beih dan laia chu i tawi kim chang deuh khanin min han sawi sak ve hrim hrim la khalai kha hriat a chak awm. Khami sai padawp chu chu a ngho nei kha ka va in a panga an nia maw? Mihring i zang in thawk chu tah chuan. Pali kan nia. Nge chuan a ngho nei awm leh awm loh kha kan en a ka va en a. Ngho nei ka hmu lo ka hmu kim panga kan hmu kha. A padawp kha tia inhnaih kan inhnaih deuh a. Taka rim khan lamah sai hi. An mit hmuh hi chak lo a, an rim hriatna hi chak a, an nawn hetian lek ruai ruai hi chuan an man ve zung zung zel a. Tah chuan a ka rim kha an lama beng a niang chu. Rawn her thut a, mi rawn bei tur kha tia an her thut kha he lamah hian a beng kawrawngah hian ka lo kap a. A silai khan a thluak kha pawh phak lo a maw? Tichuan mi kha rawn bei zui a. Tah chuan hemi awi pang kham pang deuh hlek hi tah chuan kan ban chho va, chuan rawn phei kha a chal dam khan ka lo kap leh a ni. Chu chu van neih thlak te nge hemi a rawn kalna hemi hnung khuar thuk deuh kha a awm a, khatah khan silaina beng khan khamiah khan a rap va rap kha tlu ta. Van neih thlak khawp mai chuan ka va pan hnai a. A chal dan vawi hnih ka va kap leh a, a thluak pawh ngang lo a ni. A tho va, ka ka tlawm la lak lo a, heta tho a rawn kal chho kha helam beng ve thung ah khan vawi hnih ka kap leh ni chu. A chuan kap thlu thei chuang lo va, chu chu a a khami sairil bawn a nia, tah khan an rang ta sawn thei lo khan maw. Chumi zan chu khami a lui kam kurung deuh hi a nia, he lamah lung pher chungah kan riak a, helai a awm kha nia. A pui ho khan an rawn an tlansan khan rawn awm chilh leh a nih chu. Khatia kan riak khai te an rawn fang leh a, a him leh hum loh kha kan hre thei ta si lo va, a kan awmna hi him lo ang. Tichuan hemi kurung kamah hian thingkap ka lak tur kan zawm mai tha ka ti a. Tichuan thingkap ka lakin kan thu tlaivar ta a ni. A naktuk kha um an tih chuan kan um a ka ti ka mang kha tha lo khawp mai a. Ngaihchhinga kha a ni hi malsawm dawng deuh mai ramsa maw? A tel tum hi chuan ka tel ve tum hi chuan kan kal ni hian an kap deuh zel a ti a, a dik chiah mai a. Pu Ngaihchhinga tunah chuan Pu Tar an ni tawh maw? Khu thak thiangah khuan awm a, a ni chu e kan um lo a tha ang a ti a. Tin a pui khan an an kai a, tah chuan an kaihna kha chu tin eng hun mai maw khami thi tur an nakin hnuah chuan chu chu boral tih kan hre leh a. E thi ta tho tho nge nge maw? E tin chu lo a hlauhawm khan tawh leh chu Pu Hau te thian dun kan chhan tum chu leh a. A thui duh ang reng khawp mai engtin nge ni? A tawi zawng deuh eng emaw khanin khalai kha ngaihthlak loh atan chuan a uiawm dawn bawk sia. Masalawng lui buhfai la khan nia maw? Chu buhfai la khan sai rual lo lut khan hria la hmasa rawn haw khan tah chuan Khami kha min rawn hrilh deuh ni kei kha damdawi inah awm Pu Doctor-a khu Chanmari uasah khuan min boral san ta maw kan damdawi kan doctor pa kha army headquarter-ah khan awm chu chu ka sikserh khan ka va pan a ka dam deuh a khatiang rawn hriat khan Pu Doctor ka va vak nge chu sai rual a rawn kal an tia kan ti a i thei dawn emaw le a ti a a hei ka dam tawh alawm thei ang ka ti a tah chuan anin a ni leh va vak ula sipai pakhat kha hruai la an ti a ke battalion mi zara chu damdawi inkap kha maw kha kha ka hruai a. Tah chuan kan kal phei a kem khat vel leh chan ve vel kan kal ang. Tah chuan le ah nu rawl lo pa rawl lo kha an rawn ṭe sai a hnungah khan rawn hram thawt thawt mai bawk. Tichuan kha veleh kei khan lam panin ka tlan a, tin Zara kha chu ram chhuak hran lo la tleirawl maw a nia. Mi rawn thlawp lo khan hnung lamah lo awm a, a awm ka ti maw? A ram chhuak ngai lo, a sai, a hram leh mihring khatianga a rawl, a hlau rawl han ṭe vel maw? Tah chuan Kan intawk chiah kha chu ka van neih dan chu kan han tawk a, an ni pu ho te hian kap rauh kap rauh an ti a, e ka awm a ni hlau su tih leh hemi ka ṭhingṭhia kan kap nghal a, lu phir vei lamah hian ka lo kap ta peng ta hlauh mai chu an ai khatia rawn tlang se chuan kei kha chu ṭhingṭhi ka nia intawrh chhawn thei lo maw chu chumi ṭuma ka van neih zia te chu buan buan tawh mai si a ni maw? An ni khan chu khatia silai rik hnu pawh khan enge an tih kha rawn ngaihtuah tawh lo hlau maw? Thla bar kha ni tawh a, tichuan ka va um che heta peng kha khatia hlau thawng peng ve kha chu kah mai theih khan lawp a. Nah chuan khan chhuak leh kha mi kawnah khan chuan chang kan tum a, zar chu kan au a, i dah tlang atangin e lo tlan rawh khai ka ti a, lo tlan a, engti zia nge min rawn thlawp loh le ka ti a, a ka silai ka lawk thei lo lawm mawle a ti a, a chu a naupang kha mi a zam maw a dah chuan kan lawt ta kan en a. A tha vek a, a a tha e, i hei kan um leng a, a hlauthawng lo la, e uluk takah chuan mukhat hi an thihna tho nia ka ti maw? Ni Pu Haute haw khan hei sai rual lo lut dawn tih leh a khami ka lo chhan danah khan chuan ni khan min chawi mawi lo. Hei an hriante ho hnenah te nangni leh keini chu kan ang lo a ni. Keini chuan, keini thian dun hi chuan chhandamtu pahnih kan nei, nangni chu chhandamtu pakhat in nei a, an ti a maw? Hmuh theih chhandamtu leh hmuh theih loh chhandamtu keini chuan kan nei a, an ti a. Tin, kan han inhmu kha. A hmel kan han hmu chu a naupan lai hlauh tak kan nei a, nu leh pa bul kan thleng ang a ni an ti a maw? Mahro chu ni chuang lo nia tih hriat nan chuan silai rik hnu pawh khan chuan lo tlan daih mai si a. A nih tak chu. Chumi ka va um zui chu a tawi zawng an sawi a, hetia kawrtea kawrte hemi a tluang ka awm kha Sawta kawr te ka man awm kha va kah mai thei a sazuk te sakhi te chu ni sila. Sai kha chu hnai te a hei bengkawrung emaw chal dan emaw maw chu loh chuan a dul te a pang tih vel mai mai kha chu hei a dulah te chuan a ek he va kap tlang thei tawh lo va a ek he chah a pumpui nei lo an nia a pawm tawk hawlh a nia maw an ril hi chumi a va kap kha Hetah a ek kha va kap tlang thei tawh chuang lo a, thuah thum deuh a inthuah hian e rangin a kha kha char leh mai a, an dam leh mai a tiang chu a nia. Chu sa dang sa kah thuah chutah chuan han sawi zau ila, e sa dang reng reng hi chu kut thlak hmasa tu kah a nia maw? Saia erawh chuan kut thlak hmasak kha a thi a nih loh kha chuan hman thei ni chuang lo a, a hnuk chhat tu ka ni maw chu sai ka chu saka dangdai deuh hlek a chung te pawh chu kan sawi tel a. Tah chuan khami kha hemi kawr te atang an kai chho kha kei ka zawh khan kan kan kai chho ve a, awi pang deuh sai an tla vak ngai lo. Tah khan a zawl khan chhuak chu le ka rim khan lamah beng kha mi rawn phin sual lo reng reng rim hriat that dan chu. Chuan mau ar pep kha mi an thliah buk rawn chawr maw tah khan lu thim ah khan kan kap a rifle beng te chuan a ding chawt mai a chuan pakhat khan a rawn thlak a kan kap a ding ve leh chawt a, rawn thlak leh a, kan kap ding leh chawt a, a hmasa khan rawn thlak kan kah din leh kha chuan tah ah chuan vawi hnih ve ve kap a nih chu. Kan inhnaih lutuk a hnung awih ka zuang thla chu chutah pawh chuan thih loh thawn awm rawn leu thla che chuan min chil hlum tu khatah khan leu thla loh hlauh mai chuan awm a nih chu. Tah chuan chu chu Pakhat tal chu ka van ti hlum dawn chu em ka ti a, tichuan kan um leh a, khatah khan chu hemi hnar a nawn bul thi tam na lai lo kap a nia, a thi kha Upa in tui um bun an ti ang maw? Ti hian min bual khat vek mai ni. Tah chuan khati mau ar fep hmunah chuan fimkhur deuhin ka chhui a. An ding a mi an chang te chu maw lungpui emaw tih palh sam deuh a nia. Chu chu aw. Tah chuan khami mau ar fep hmun kan pelh kha chuan ramngaw thelh capital ho hnuai kha nia. Tah chuan kan um phei pakhat kha an then ta. A hnuai zawk hi a na zawk a niang ka ti a, chuan hnuai zawk kha ka um a, a chung zawk pawh kha a lo thi tho a maw? Capital ho khan an chhar a, a a sa kha a bawp tha lai ti tha lai chu kan la an ti a, tichuan kan um phei kha no a la phei a, no khan a naute kha chu kah theih reng. A pui leh khala a beng kawrawnga va kap tur kha chuan maw kal hnuang hnuang kha a va thei lo a ni. Marawh chu khami a va liamna tur kha kham a lo ni hlauh a, kha an awm lo. Tichuan rawn her phei khami ko tlang kawr te ti an tan, kawr te hnar ka va kal khami te ka chhui tah hian rawn let kha rawn lang ta. Kha ka zu kap ta chal dam a. Chuan a lu lam vawr sang a mawng lam kha awp a, theh thlu nuang mai a. A naute kha sechal, kum nga sechal tiat vel kha nia. Khung laia pang ho khan a sai naute hi chu a nawnah hian Manila an bat ila kan mia zui mai lawm an ti a. Kan cho ve rawk mai chutiang tur chuan kan chhuk thlap pui lu bul a awm kha. Tichuan man kan tum a, silai kan dah a nih chu. A pui mawng lamah kal a, kan kal thla tur kha hram ta vak mai. Chu a rual darh ho kha ni si a. A, ka kah leh loh chuan hei engemaw tia rual an lo thlen chuan e kan buai lutuk ang. Kah kah leh mai a tha e ka ti a, ka kap thlu leh ta. Chu chu a man tai la a kan chhaih tawk viau in ka ring. Tan chuan a nun a pui nawn leh a naute nawn chu kan hlep a, a naute nawn kha ka ak a, a pui nawn kha ka pu haw a, chuan ka va pun tar headquarter civil ho te nen. Chu chu sai ruang kil kan tam ber rum a nih ka ring, mi dang kah pawh chutiang tam zan kil lo ang, 124 kan hmeichhe ho khu Tinsangi te ho maw tuna Israel point thlanga damdawi zuar khung te pawh khu ram rami kan ti ram chhi kan ti mai rami te chung te an kan hmeichhe ho pawh khan chu sai ruang chuan an kil vek a mi 124 chuan kan phur a a chumi sai sa chan tum chu Ma rawthla kan hmang lo. ZOF ho kha kan silai che siamtu ho maw? A chem an ni khan nei tha bawk a, an chem te kha he chu kan chan darh thei vek a ni. A sa a ti tha chu kan la zo an lawm mi tih tur khan maw a nia maw? Ma rawh chu kan la zo han tih pawh hian rin ai hian Hei sazuk zuk la sazak vel te chu la ban tho nga tawh ol te in kha tiang kha chu ani tak chu bang ngei ngei mai a ngaihnawm hle mai nia sai te chu an pasal tha na zawng khan an kap dawn miah lo nang chu chu i van nei a tin kap tur reng pawn pasal tha mi bik i ni ta ani leh i savawm in um tum khan engtiang takin nge i tan a hlawm tur kha khan enge thil a awm thleng kha. Chu kan tleirawl chhuak maw? Zing hei i Pakhuang chhama fanu naupang a thi a chu milung phun tur sial zawng khan savawm zinga tlatna hnu khan rawn hmu a ni. I zun thla reng pa, chal reng pa, min tlan lai maw? Hemi ei hi chu a thak a, an kawlh em em mai ni. Chu chu khawlu liam lawk bang che khawlu liam lawk a nia. Ka thian pa chu chu lainat awm khawp mai. Kan han um a, pikah khan kan in um zel a. He lam tlang a rawn chhuah khan tuna kawt chhuah ropui rawn ep kha maw? Tah khan aw nang a upa zawk a nia, lo chang la keiin ka rawn um ang e ka ti a. He ni love nang lo chang rawh tichuan ka rawn um zawk ang a. Upa zawk kha chu keinina a tih kha a rorel kha chu thei kan ni lo maw? Tah chuan sawngkawt chhuah ropui Ngaw ah sawn sawmi chinah sawn lo va chang rawh tih he ni lo kei chuan a hnai khami kawrte pahnihna hmun phul tuikhur kan ti a chu kan naupan lai chuan Sumtinthanga ka pu Sumtinthanga sih an ti mai a chu chumi tuikhur Khami mawng thla ah khan theire kai kan tia chutah chuan ka lo chang a ni. A ni a savawm khati khan kal chho khami tunah vangchhe phul chu ka pu tuikhur chhak pik ah khan bawng tlatna nen khan maw a awm kha ring tawh lo ni a ni pawhin. Tichuan tah khan le Awm ring lo si lai hetia khai mai mai khan a chhakah khan bawng kha phulah khan lo tla si chu phul a ni nghal a. A khan mi pik pakhatah khan lo awm ni chuan rawn bawh a, khami rawn bawh kha hetia khai kha dulah ka lo vit a, chuan an ding a tia silai kha zeh lung hmang a nia maw an tih mai harsa kha nia. A ek nal a, a tia bawng ek nal zawk nge rah. Tichuan ka tlu a tia an ching a, helai hi a seh, helai hi a khabe ruh hi a seh tliak a maw. Tichuan a beng hi hetiang seh thla a, hei hi a beng pawn vuah leh a ni. Palian awnga Burma sipai. A Burma sipai bang kha chu chu medical lo awm hlauh a, chu chuan enkawl a. Chu chu chuan sual chu a tawng pawh kha a tawng hlei thei lo. Kei khan khami se zawng a rawn kal kha tlai lam a nia. Helai savawm chu a kanna rei lo tawp mai a han ti a, khami rawn kal thawm kha ka hria. An chuan a savawm kha chu khan zawng te chhuak lovin lui hrul a ti kal kal zawng khan a kal a. Chu chuan a min min lo pel thlak a ni chuan a nichin lawk khan thawm ka hria a ka chang a ka thianpa nen kan um a ka ti a. Khami an haw khan a ni A ka thianpa chu a phul ah khan chhuak nghal a tiang a thi nen khan a silai mupui kha phawrh a, a pachang khawp mai. Tichuan a thang haw a, khami lung ziak khan an han hmuak a, hmai thi nen khan maw? Tichuan an inah khan tho si. Helai biang a seh lo chu hmun dangah ti vak Lem lo nge? A ti vak lo, hetlai ruh hi maw? A ruh, a khabe ruh. A khabe ruh a seh tiang hetah a beng hi a seh thla a, helai beng hi maw an thui a, chuan a beng pawh kha that loh pha chu chu a thinrim thlak khawp a, kut thlak miah lovin tichuan a awm a. Lehlama khami kan thawnthuah chuan a Mizo thawnthu hi chu Khual khual thuthang leh ar pan chuk an ti a, chu thawm in hre phak lo lutuk kan nia, a thian pan a chhan ngam lo lawm maw le an ti a, chhan ngam leh ngam loh tur pawh khan in thawm in hre reng reng lo kha an nia. Ka lo nghak reng a rawn chhuah kha ka thianpa kha kan um leh dawn nge dawn lo tih kha tah chuan In lam atang khan min rawn ko ta. He lo haw rawh hei i thianpa a lo haw tawh nia. Khatiang hliam pawh khan sawi lo reng reng a. Tichuan hmeithai a awm ka nu nen hmeithai kan nia. Kan haw kha chu keini chutih lai chuan thing te kha hmeichhe ruala ka phur thin a. Zing tui chawi tih vel maw? Chu kei chuan Hei tuikhurah mipa an an lal a, thi pumah hmeichhia tih kha. Kei chuan chungte pawh chu ka tawng vek alawm. Tuikhurah min lo kian thin a. Tiang chuan tah chuan kan kawtah Kan thleng kha hrei ka la thing kha ka ek nghal a. Ka nu dam a khami hliam va en kha a lo haw ni. I thianpa savawm e seh i hre nang e? Hre a, savawm seh maw ka ti, aw seh e. I hre nang, min rawn koh pawhin lo haw rawh i thianpa haw tawn ti mai a. A, tunah hei an enkawl a, savawm e seh lawm ti a. Chu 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 a thinrim thlak khawp mai, savawm kha kut thlak miah lovin awm a nih chu. Chu chu. A nu han chhui zui leh zui leh pawh awm hran vak chu lem chuang lo mi? Aw, awm lo. E chu. A naktuk lamah pawh a kha um zui ang tih pawh kha awm bawk lo va. Aw, a nih tak chu. E hla te khua thleng dawn a maw? Nia chu ram vak nasa in nia tikhanin khatiang chiah lo te pawh tawn tam takin nei ang tih rinawm a. A ni leh tiang khawp khanin i pu chhun tur a tha a, nang pawn sa i kap hnem a. Chutih rual chuanin khua leh tui a khaw mipui te emaw thian tha te pawh khanin nang hi lasi te nen hian i zawl deuh lo maw han tiang chi khatiang ang lampang chi kha enge an nei em tin nangman tawn i nei em khatiang kha Kan thianpa chu khutah East Pakistan a kan awm kan ram chhuak kan va chhuah hi chuan ka hlawhtling nghal zel sia a hlawhtling a. A kap tawh hian ka tang deuh zel sia. Ka thianpa rinawm a, tunah chuan Aizawlah Zuaiah khan zu awm a, hei uar lamah khan thawk a maw? Aizawl rawn tran far ah te chuan a boral ta. Lasi Zawlah khan min ngai tlat mai nih chu. Tlangval inti kha nia, tlangval. I Lasi Zawl dan hi min hrilh ve teh an ti thin nih chu. A, e chu chu kohhran lamah hian chu a che tla khan nia, a zai pawl maw, ani chu a er, kei hi bass, Pu Thankima nen, ani hian nawr a tan chuan Pu Thankima hi a aw tha bawk a ani. Pu Rala a zai pawl kohhranah khan tiang deuh kan ni si a. Kha tiang lampang kha chu rilruah hian a awm ka ring lo a. Piang thar ve dik tak ka lo ngai a. Maw? Ani khan a kah ve ka chak a nia, i la si zawl dan min hrilh teh a han ti a. Tah chuan a mi an zawh thin ka nui mai mai a. Vawi li mi an zawhna chuan a i ti tak tak ni maw tlangval tih a ti tak tak e, a nih chuan ka hrilh ang che, min hrilh rawh ka chak ve nia a han ti a. A nih leh hei a kan battalion kohhranah te tia chelek pawl kha ni si a, hei ramva ka sa te pawh i kap zeuh zeuh a. Ramsial a kap a maw? A sakhi te pawh a kap zeuh a kap zeuh zeuh sak a ni. Sa i kah a, i sa pel dawn hian tawngtaina hi hmang ngai lo maw ka ti a. Hmang ngai lo reng reng e nih chu. Lasi pawhin a malsawmna pek theih hi chuan Pathian hian pek theih loh i ring emi ka ti a. Kei chu ka ram vak reng reng ka tawngtai zel a. Tin sa ka kah hi a chunga kut nghatin ka tawngtai zel a. Chuvangin Pathian malsawmna bak hi chu malsawmna hi lasi lam malsawmna hi ka duh lo bawk a. Tel pawh a chak pawh ka chak bawk lo ka ti a. Chuta tang chuan min zawt leh tawh lo reng reng aw. An zu kha tiang ang va zawl lem loh pawh khanin Kohhranah te khan theihtawpin hmang ta. An thawm ni awm ang chi leh khatiang ang chi eng emaw kha sul hnu ang kha han hriat leh eng nge hmuh tur kha awm lo hrim hrim maw? Hria e. Hria maw? A hei sih chan maw? Aw aw aw. Sih chan na nau naute tap ang te. Umm. Ang kha lasi ngei rin a ramhuai kan tih ang chi kha. Ramhuai lasi lam Lasi chu malsawmtu deuh kha ni sia tawh. Umm. A hetiang sih chan a a rawn ri chi reng reng hi hlauh a ṭin san mai chuan sa a kah theih loh kha kha sa lo hnai tihna ni a an ti a. Hlauh miah lo chuan khami a ri atang rei vak lo ah khan sa lo chhuak mai an ti a. Chu chu a rinawm ka ti a maw? Pawi khat ka sih chan ah tiang khan awm a. Marawh chuan ngaihthlak a naute tap ang tak kha chu rilru chu a pangai lo duh khawp mai a. Hetiang hian pasal tha tam tak kha a lo eng nge ni tlawm thin a, nghak chhuak zawin an lo haw mai thin tihna a ni maw? Aw, chu chu rei vak lovah khan a chumi a reh rei vak loh khan sazuk kha rawn chhuak a, ka lo kap a. A ni ve awm tak chu niin ka hre thin. Tin hei. Tuna ka lei lo va beih na maw? Sawngte saw mi riah ngam na ngai lo a nia lehlamah sawn sa siah awm a, sawngte pawh saw thim thleng chan a chang ngam lo maw? Chhan chu a ti a, mi au maw? Saw u thim lian a, a leilet nei hlun ber a pa luh lul deuh nia saw loh nei lem lo saw pawh saw a chang kha vawi hnih laiin an ko haw a tiang chuan nia e tiang awm kan nia in lam atanga ko ni lo khan tumah khan a ko thin a lo haw tura ko ang khan maw chu chu chumi ah chuan chu ramhnuaiah chuan ka va riak a nia keimah in maw ramngawpui hnuaiah hei pu pu Zakhuma te Putu kha 12 khan sial e ni lo 11 kawng sial an rawn zawng a khami Rangmapui hnuai khan ka riak a chhunah khan ka va chhuak a U Thinlian loh chuan a kan va inhmu ta e enge hetah chuan i tih a a ti a Pu Zakhuma chuan a sawtah sawn sawmi E saw e dum dumpui bulah sawn saw saw lo ka siam leilet ka siam a tah sawn ngawpui chhuan sawn ka riak a lo. E i hlau lawm mi sawtah te i riah a, hengah te mahni ka riak han tih te chu a hlauhawm a awm em mi a awm chuan min hrilh a, a hlau veng chu ka haw mai ang chu ka ti a, a nui ve ringawt a. Tiang chuan zanah Hei lo rawn vat maw? Kha kha an in rawn zawt zawt a, tichuan tikhan an reh khawm tlu ang hian a tlu dur dur mai. A kha a va mak ve maw le. Khatia tichuan zanah chuan ka han kal a, ka han kal atang kha chuan thawm khawm tawh lo maw? Cement vahna zawh chu kan thleng a, a reh lutuk. I khau chher hram pawh kha a lang sar lutuk. Engmah kha tiang khan a awm lo. Chu chu hlauh tlat chuan i hlauhawm ber chu kan ngaihtuahna hi. Maw? Kan ngaihtuahna ai hlauhawm reng reng hi a awm lo va. Chu chu e khua rawn thim a, ramhnuai kan awm a. A thim hma khan engmah kan hmu lo, hlauhawm engmah a awm lo. A thim avang khan hlauh rik ngawt mai kha i kan intih theih kan ngaihtuah mai kha. Sakei rawn thleng thut tur, savawm rawn thleng thut tur, ramhuai rawn thleng tur maw? Khatianga hmuithla rawn thleng tur, khatiang ngaihtuahna kha lawm kan hlauhawm chu. Chutiang ngaihtuahna awm lo kha chuan hlauhawm hiangmah awm lo, keimahni kan hlauhawm ber. Chu chu tunah chu kan dumpuiah khan tlaiah hian sairual tlan ang mai thum hum hum mai thin a, khang te an hlau em em a. Kan chik a, aa ka puh ber chu hau hai dil a e hei ri ar kan tih ho maw khatiang tam tak tla kan dumah khan an rawn riak a, thim hnu hian an rawn thawk hum hum mai a. A khan a dum a khan tla chup chup mai a. Kha khanin ka ring thin a. Amaherawh chu thil mak deuh chu hetia eng torch light cell thum kan cell thum ai eng zawk a rawn chhun te maw a te sa chang haw tur hmarawh chu hmuh tur awm chuang lo. Tin kei pawhin khatiang kha ka khel sual a thawm te pawh. Tin ka khel sual eng pakhat chu Kan tham atanga khatia tunah chuan bialh kan siam vek a, kan vah chhoh kan hal a, chumi hal chu April thla ka riak a, tan chuan thamah hei hnathawh hi duh em em ka nia, thim hnu lo chuan vahna hun hi ka nei lo va, thim hnuah a sakhan tha khan channa hmun thum vel ka siam a, ka tli al chhawk a, tah khan sakhi te. Sanghal te ka kap leh nawlh thin maw tiang chu a nia. Tah chuan zan khat chu ka haw dariat zan dariat chaw ka ei a, thlam chung kan ei khan hetah khan lo lu a lo laia hlai thlak hnuai mei hal maw mei tuah rawn eng hluah hluah. Kha kha riak dang ka hre si lo. Ti khan rawn al hluah hluah mai a. Pawnah ka va dak ka va kal a, ka va au a, tute ngei ni a? ka va ti a. Tumah min chhang lo. Ka chawi kha lak lo a, ka ei kham a, ka va en dawn ni kan ti a. Kan ei a, ka ei kham khan lo mit leh si a. A engah mah chuan ka ngai rilru ah khan awm leh lo. Ka Khatiang ka hmu leh mai a. Tah chuan a nak tuk zanah khatiang bawk khan rawn eng leh ni chu. E tah chuan ka rilru khan e misual lawi ruk chu man ni ngei ang ka va han sap ang ka ti a. Tichuan hetia toss light ban tawk a tia ti a maw khatia chhun a tih kha. Tah chuan silai eng emaw an lo ken ve ah khan fimkhur deuh ka va han sap ang ka ti a. Tah chuan kan veh chho ta lo lai kha mi hlai thlak kha mi rawn kang a ka ngaih kha hemi lo lu tuikawng hlui chungah hemi thanvawng kungpui awm a chutah chuan kaihzawl hrui hian a kai chho va. Enin ang lingkhang hrui hian tah chuan a kai chho va. Chuan chuan khami hnuai kang hrawk maw khami a mei alh kha lo nia. Tah chuan kan veh zel kha tikhan mihring phe kha hmuh ka tum a. Mihring phe kha awm miah si lo. Khami khan Veh thlen khan, E, hetah chuan mihring an awm lo tawp ang, ka ti a. Tichuan, kan kal hnaiah kan chhunah ka va lut a ni. Tah chuan thinghawng hetian lo inkawp a, tah khan lo al a. A va mak ve ka ti silai hmawr kan nawr thlu a. Chu a zan hmasa khan khami zawh chiah chiah alh kha ni bawk si a. Chuan khan thing tu luang kang zui awm a ni bawk si lo maw? Chu chu ka rilru te te chuan a tunlai kan scientist ho hian en sila a hnuaiah hian mei lo chhuahna eng emaw deuh a awm a ni ang a tih te chu ka ngaihdan deuh chu a ni. Chu engmah hlauh awm chu awm lo. Aw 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 tam tak chu ni sela an hlau a finfiah chu sawi loh an hawsan vang vang dawn tihna a nia tiraw? Khami a Chu a then tan hlauh awm chu. Khatiang ram ngaw hnuai chuan khi enge khualtu tuitu tuitu ti ngei ni an tawng dut dut maw ngaihdan ngaihbel ang ang hian tawng a ni mai a tuitu ti ngei ni chutiang a tawng chu hei Farima te ho te pawhin he lam an va riahna khan chu chuan ti sual a a chung chung chu chu kan nia a tih khan a sawi duh a ni maw chu chu kan a riahna khatia thing dawl lian pui mai hi a awm chutah chumi kungah chuan rawn fu thin a a leilet hei tleirawl deuh te chuan An hram hi an hlau tlat a maw? Ti dut dut pawh dawn si maw? A thum tha si a. Tin an mahni pawh in lian a. Tiang chuan nia. Tin hei sakuh tin saphai tiang te maw? Saphai te pawh hi An U Thimlian a hmuh chu ka hmu ve lo nin ka ring, ka hmuh chu ka fapa upa ber nen nia. Ani khian a ngam a, hetia kan kawng basat khan thil tlukar hnuai hian a lo inkual a, ka han hmuh kha. Te a lo kal rawh, hei sapha en man teh ka ti a, a rawn kal man tum khan a nen chiang kha a lo lian lutuk a, e ka pa man chian lo han kap mai rawh ti a, tichuan rawn vak chhuak a tukkhum ai ten ka zut vua kan hmet a, tan hian a chuk tuah deuh mai ni maw? Chuk tuah in hetah hian mupui khan. Hemi awr heten mupui khan a zu kap kha hei hi a tlang chuang lo a, an hnuk chhoh leh a. Chu chu feet 14 a nia. Chu chu hei sakhi chal te chu chung chuan an dawlh tham lo lutuk maw? An rit tiang te chu sawng a kan va tih hlim kha chuan e rul chi te pawh kha an awm ve bawk. A nih leh khalai kha kan zawh belh lawk cheng a, tam takin an sawi dan hian heng saphai hian sakhi kan tih te an dawlh hian a ki hemi ruh a hi a tawih hun a a englo hun a nghak an tia, mahse hmana kan kawm pakhat kha chuan chutiang a ni lo, Pathian ina a siam dan hi a ruh kha tiang lo a kaw chhung hian a hneh lutuk a ti mai khalai kha. Digest maw? Aw, i ngaihdan i hriat dan a ni ve tho em? Chuan aw, marawh chu a ki tak hi ka hre lo. E. Kha ka hmana kan lo kha chuan aw a ki te pawh tiang a ru eng lo ang ni mahse a mawih mai ni tia a chutiangin khami a sat hmuam tawih vek hnu a ki tlak thleng kha a nghak thin tih kha chu kei chuan dawt ka ti tia maw khalai kha i nangmah khanin i i ngaihdan kha khalai te kha. Khatiang chiah kha chu nia zu hriatna tak tak kan nei lo a marawh chu digest tha khawp mai tia a kaw chhung lut hi chu maw a hneh lutuk chuan tia tiang chuan tin saphai hi nun ze danglam deuh a nia anmahni pawh hi hei a va khawi a va tih mai mai theih maw khatiang kha nia tin a siak hi mawngkaw sirah hian hemi mawngkaw kamah hian a phir tein a awm a chu chu va lak mai thei ni a ngam tan chuan chu chu amah han a taksa khanin bet tlatin a awm tho chiang a khatia va lak han tih khanin a sih thlak e sih thlak mai thei ni maw kan nau chu tuia tla hlum ta khumi englo va ka nu nau fapa kan chhang hi maw kan nau kap chhuna a ngam em em mai ni pawh phai zava khan a saphai khan hmu a tichuan an man a a mawng kha kawm ngawr ngawr a siak khalh a an a kal tur khan pawt leh chu a hawk hawk rawn bei tum a e kha i ui a ni maw a ti a chuti lai pakhat e ka ka sakuh sah hlum an Chuti lai kan kap chhun a saphai manna chuan phai za a phan kai hal khan tuna saw vangchhia ka nau ero kim a maw sawmi leh hrang chia tuna khu engloah khuan awm ser chhip a anni kha la naupang sia kei kha chu khi chu ka tlangval a tlan chak vang lai a niang chu. Phai kang hrawkah khan kan lut kha sakuh kha ka va hmu ta a nih chu. Le hei ka um dawn a, a kuah khan lo thu rawh u ka ti a, kan um a nih chu. Phai kang hrawkah khan ka kekawr heng hi a bung kan sat thu tawp a. A tho leh ka sat hman hman lo va, an um leh a. Chuan a nakinah chuan hei a thal tan zawng sah chuan chhakuh hi a kuh hian lo dah lo maw? Chu chu a thlur zawng zu tuk kha chuan thler hawk mai a, a chhir zawng kan tuk kha chuan a tlu chawp mai a, a ber chawr chawr mai a. Chemsei tha deuh lo phei chuan kuh zuk in vai palh te pawh a hlawm dawn a. Hlauhawm e. Hetiang sah khan a chu a ni pawh an u nghah bawk a, tlu ve tawp mai a, tho ve. Ka mi tuna ka kekawr ti bung tui ti kha tha engmaw i tih kha. E hei rai ruang kang kawm a kan tlan ta ta mai a. A ti sa kha chu a pem lo, a rin a rin nuang mai a. Tin khumi zuai ah khuan kan Sairam chhuak a maw? I kha sinu lal dan kha an hrilh duh cheu a. Chu chu Zuai ah khuan Mizo Police Pu Liana nin ka hria. Chu chu awm a chuan khami Sangkua 80 aw 89 khawnge aw ngawi rawh 90 a ni zawk nge aw. A a rei deuh tawh tiraw a chiah kha chu hriat a har deuh mai thei. Heta kan pastor tunga kan pastor hming thang saw a khu Chan Maria kawng chhaka in sei deuh nei kha tunge kha Pu Sena aw. Chan Maria pastor tak khu kha chiang miah lo. Aw a thi tawh kan pastor a hming thang deuh kan pastor chhuan bawr deuh kha kha Shillong a bial lai kha nia maw tah khan kan zu kal a. Khalai kha mah enge a kual kawi thui dawn em? Aw kual kawi thui vak lo in sawi teng aw. Aw a chhan chu heta nangma tawn hriat kha kan duh vang khan hemi a kha si hmei enge nu han englo lam kha chu a fuh vak lo mai thei ta. Chu chu kan sai ram chhuak a ti mai ang aw. Tah chuan khutah Mizo police kha pathum an awm a, anni rifle kha pahnih kha kan ram chhuahnaah chuan tel a. Chu ka thianpa rinawma chu khutah a lo ni bawk a maw. Chuan a pu zawn nen kan va ram chhuak ta a ni. Khu zuai atanga va phei a khawpui pakhat atanga hmar lamah hian kan kal a. Tah chuan kan han kal kan khas khawte ah khan kan riak a. Tah chuan sai ngho nei a ngho tha leh ngho tha lo deuh pahnih an hmuh hnaih thu kha an sawi a. Tah chuan riak phawt ila tan chuan tlai ka va vak ang a ka ti a. A nih leh a ngho nei lo hmui la ka kap ang em a kap duh lo ang an ti a. Tah chuan ka va vak khan a ngho nei lo pa dawp kha ka va hmu alawm sual deuh mai hmel te. Chu chu ka zu hmu kha a a rawn vir chhoh dan kha a duhawm lo kha mai rim hria a rawn ti vel maw hetia vai vel kah kha chak awm khawp mai a. Tah chuan a hmuh nei loh chu kah loh tur an ti kha an ti sia tin a chan vel hau tak nen maw tah chuan ka intawlh a, khami ka dinna khan rawn chho va ka rim vel kha tin he mi a pang tlang tang khan thlir an vai vel a nih chu. Chutah chuan chu sai dang hmu leh tawh lo ka kap lo kha point tia ngau sal kha ka kap a an khuah khan chu an lal in deuh. Tah chuan kan chhum a, kan ei nih chu. Tah chuan an tha sian mahni kha mikhual mi rawn welcome vel kha maw. Tan chuan kan ei ban kha a hei chu ei ve rawh chu peng an ti a, kan pe a. Tah chuan leh an nu ber khan bel kha tin awp a nih chu mawle. A pa pali kha tikhan an tui pawh kha an nuna pek chin loh kha chuan an khawih ngam lo re re sa pawh kha tikhan a pe zeuh zeuh. A nih tak chu tawh ni e kum. Thian pa khan ka chhu leh mai dawn an ti a vana khan maw an tih khan an nu khan rawn en deuh thin a. An pek dan vel kha a rawn an ti leh thin a ti suh hei hrethiam a an hnam dan a nia a ti khan lungawi tak an ei saw a tih tih ngai lo kan ti a. A nih tak chu nia kha si te khu chu nia hei tun thleng kan lo hmeichhia khun lal la. Lal hle. Chuan hei nia kan hun kan la rei deuh ta a thil dang sawi tur pawh la tamin ka ring a eng a ni tawi tein a tawp khar nan Chak ai hmin thei lo chungchang kha tawi tein fel fai deuh kha lai te hriat a chak awm riau mai kha lai te kha min sawi sak leh lawk la aw. Kan kan Lalpa hovin kan ram chhuak a, kei kha a naupang ber ka nia chumi tum chuan. Tichuan ram chhuak pawh kan tha hnem a, mi sawm panga kan nia. Kan riah zan khan Chu phai kang chang tur khan a silai nei kha chu silai pasarih maw bu nghak kha pariat kan nia. Tah chuan U Van Lawma leh Pu Zaneih Thiau khan Fuanpui chak ai khan han khawrh a ni. An rawn man teuh mai a, an buh chiar hluah mai a. An buh chiar kha a zan thim A rawn thim chu phai kang chang kha chu zing lam dar hnih vel a hawn chauh nia a buh nghak zawng khan kan ei a. Tichuan chaw tian hnah a chaw khawrh kual a nih kha maw a laiah sawhchiar kha chu bun tawp a nia. Tah chuan Meipui chaw ei dawn ang meipui kha eng tak khan tuah ro hian tuah eng hluah mai a. Meipui hnaiah hetah Usui lian a kei hetah te chuan tiang in kan kual a mi pariat chu. Tah chuan tikhan a laiah khan sawhchiar khan bun a. Aw chak ai sawhchiar chu. Aw ni kha tia a bun kha a rawn che luai luai pakhat kha a rawn chhuak ta mai. Aw. E khai he chak ai chu aw maw mak ve. Tinge a kan chhung hmin thei lo ni maw, a hmin thei lo ni maw an ti a, Pu Suilian khan lo la a, tichuan lak khan meipui an paih lut a ni. Tan chuan a rawn vak chhuak a, meipui kha dur huam mai nia maw, an paih lut leh a, a rawn vak chhuak leh a, a ke tang pawh kha thlawn lo reng reng, tichuan a rap bet zet a, a khai paih rawh kha tiang a chak ai thi thei lo a thian pawh thiang lo vang en ti a, an vawm phei a, a fuanpui chhuah chuan tah chuan zanah an lo haw khami chak ai thi thei lo thu kha an sawi a, kan ram chhuak upa Pu Hnawk Kama kha a ui em em mai. Engah nge maw chu chu in lo paih le? Chutiang chak ai thi thei lo te chu ei la kan thi thei na maw le? Ani kha chuan hmu za chuan a ke kha pawt thlawn an ei duh ngei ngei ang. A dangdai hrim hrim chu tiraw khatiang khawpa i sawhchir a chuan vek tawh ei siam tawh hnua a dang pawh ni chuang lo a khami bik a han enge ni enge dam tlat mai a thi thei lo kha chu maw. Chak ai chu Chu a tui so ah pawh han thlak ula maw? Thi nghal chawt mai a, an ke pawh thlawn a. Mei sa ngat phei chuan a tia han paih khan ke hi thlawn thlawt thlawt mai a. Chutiang chuan ke pakhat mah thlawn chuang lo. A naktuk zing khan min zawnpui ro tia khi u than vel nen khian tunah khian Zion veng a awm a, kei ai upa daih nia maw? Zirtirtu pension. Ani khi chu sawmriat leh paliam ka nia tih keini chu sawmsarih pakua kan nia maw? Chu chuan kan va zawnpui a, a lungpui kha lo tam si a, amah nen kan pathum chuan kan zung a, kan hmu lo nasa mai. A nih tak chu. Awle, nia kha thil i ngaihnawm tak tak maksak deuh te pawh ania nga thirtute pawhin ngaihnawm in tih kan ring a, hei tun tumah Pu Kap Buaia, Pu Si Kap Buaia kawmna hun tha tak mai kan nei a, hun chep tak karah hun thawl tha tak mai, inkawmna hun tha tak mai min siam sak thei a, kan lawm khawp mai, dam khua lo sei sela, kan en hmuh leng a, a kawm te pawh kan enkawm nawn leh tur a ngai ta le tiraw, hun tha min pek avangin i chungah kan lawm lutuk e aw. A titi sawi tur pawh hei ngaihnawm zawng pawn kan sawi thiam loh min rawn kawm ve ringawt hi kan lawm kan lawm. Khai khai kha bak bak kha a ngaihnawm kan mit leh beng a tlai e. Aw thirtu te pawn ngaihnawm in tih kan ring a. Chuan kan channel te kan program te min lo thlir chhunzawm sak zel turin min lo thlir chhunzawm sak zel turin thirtu zawng zawng te kan insawmin kan inngei leh nghal bawk a ni e. Kan lawm e.